Muantei Mizo Hindu bung 17na Muantei lehkha ziah te nena kan inzawm dan hi sawi hmasak loh chuan kei ka lo lan ve mai dan hi a chiang dawn lo va, chulai chu ka sawi hmasa dawn a, chuta tang chuan Muantei lehkha ka chhiar atanga amah hmu tura ka beih zui dan te Kan inhmuh hnua a chanchin kal zel min hrilh te chu ka hrilh ve leh chhawng dawn che a ni. Bethlehem vengah khuan ka thian tha tak Lalramliana a thi a, a thih ni pawh hian ka hre ve tho nain ka kal hman lo va, chuvangin a thlan nghah niah ka zuk kal ve ta zawk a. Chumi ni chuan inleng pawh an la awm nual a, mahse zai lam erawh chu kan tui vak lo. Kan zai tui vak loh lai chuan pa pakhat hi a lo ding a, thu a sawi ta a. A thusawi atang chuan Lalrikhuma Thailand rama kum eng emaw zat awm tawh a nih thu te chawlh hmanga lo kal hun rei vak lo hnua haw leh tur a nih thu te a sawi tel a. Hetih lai hi Thailand ram ka ngaihven lai tak a lo ni a, an agriculture dinhmun te, an sik leh sa hmela thlai an chin dan leh an hlawhtlin dan te, ei leh bara into telh nana an thlai chin an hman theih dan te theih ang tawka ka zir ve lai a ni a. An tih dan chu kan ramah hian Tih ve theih a ni ang em? tiin ka ngaihtuah thin a. Chutia ka ngaihven lai mek, Thailand atanga Mizo pa ngei mai a lo kal a ni tih ka hriat chuan kawm chian ka chak hle mai a. A thusawi zawh hnu remchangah a bulah chuan ka va thu a, chibai pahin Lalbiaksanga ka ni a, Durtlangah khian kan awm. Khi leh chen atanga lo kal chu han kawm chian che pawh a chak awm hle mai ka ti a. E, a ni maw? I ti lawmawm e. Engti kawnga lo kal ve nge i nih? A Ramliana te nen in inhnai nge? A nupui te lam zawk tiin min lo zawt a. Kei chuan Chi leh kuang lamah chuan inhnaihna kan nei lem lo va. Rama hi ka thian kawm ngei tak Sawrkhar hna te thawk duna lo inzui ve tawh thin kan ni a, nimin a ruang ni khan ka lo kal thei si lo va, vawiin tal chu lo kal ve ngei hi ka baiin ka inhria a, ka ti a. Chutiang chuan kan inbe chho zel a, BSc Agri zir zova sawrkhar hnathawk ka nih thu te, Thailand ram ka ngaihven dan te, a chanchin hriat belh ka duh thu te chu ka sawi a, ani chuan helai hmunah chuan kan sawi tam vak hman lo vang a, i hriat duh zawng tak pawh sawi tur ka hre bik ang emaw, i duh leh lo la leng la, kan la sawi zel ang chu mawle a ti a. Rem i tih phawt chuan ka lo leng ang e, ka hriat duh lai chu an agriculture dinhmun lam a ni a, tin an sik leh sa awm dan te pawh chu chuan a huam tel ang a, an thlai thar an sawngbawl dan leh sawrkhar hmalak dan thleng te pawh a ni ang chu ka ti a, ani chuan Keini thawhna lam nen chuan a inkung kaih chiah lo va, mahse, mahni chenna ram na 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 chu eng emaw chen hriat tawk a awm ve ang chu. Chhinga venga Pu Remruata inah ka khawsa a, i lo len duh phawt chuan min rawn hrilh la, remchang ka lo zawng ang e. Kar leh chhung khi chu ka la awm dawn alawm, a ti a. Ka phur khawp mai a, a misawmna tawngkam tha chu umin Ka zuk leng ta nghe nghe a, Thailand ram chanchin kan sawi zawng zawng te sawi dawn ila a thui lutuk thei a, bung hmasa lama i chhiar tawh Muantei chanchin nen a inzawm dan hi ka sawi duh lai tak chu a ni. Vawi khat mai pawh leng lovin vawi hnih. Vawi thum lai kan inkawm ta nghe nghe a ni. Pu Rikhuma chu parua khaupui mai ngo lam deuh Tawng dam dup mai, amah pawh a zai dam ang tih rin mai theih awki sang vak si lova a thusawi ngaihchan awl tak si hi a ni a. Thailand ram chanchin sawi a kan inkawm nel tak phian avang leh ani pawhin min hriat chian a, a rin zawng ka lo nih ve vang pawh a ni ang a, a u fanu, ama fanu ang maia hun eng emaw chen a lo enkawl tawh Muantei chanchin a sawi kai ta a ni. Kan inkawm tlangnel tawh hnua ka leng leh chu ka haw dawnah Muanteiin a lehkha ziak zawng zawng chu a rawn phawrh a, chu thuziak chu A roh hle a ni tih hriat tak hian uluk takin a han keu a. Chulaia thuziak te chu a duh dan taka thil thleng a ni lo tih hriat tur hian a hmel atang pawhin lungchhiatna leh nuam tih chiah lohna a lang thei a. Ani chuan he lehkha hi lo han chhiar la, uluk taka i chhiar hnuah lo leng leh la, kan sawi dun leh dawn nia, hei hi ka fanu ang chiah ka lo en thin Ka u fanu Muantei chanchin amah ngeiin a ziah a ni a, i beisei loh zawng takin a ziak pawh a ni mai thei a, mahse a ziak hi thu dik a ni, i chhiar peih angem min ti a, kei chuan peih teh reng e, ka lo chhiar ange ka ti a, in ka thlen chuan tlai lam dar li vel a ni tawh a, engmah dang ngaihtuah lek lo hian chu lehkha kuta ziak chu Ka chhiar ta ngar ngar mai a, ka han chhiar chu min khawih hle mai. A chang chuan chhiar zawm hlei thei lova ka ngawih vang vang chang pawh a awm zauh zauh. Muantei chanchin chu ka chhiar zo va, engvanga min chhiar tir ve nge a ni ang tih chu ka ngaihtuah ta thung a. Mahni lawka inhria kan ni a, hetiang chanchin pawimawh bik tak min han chhiar tir ve ta mai hian Enge a tum ni ang? Chu zawhna chhang tur chuan ka zuk len leh ngei a ngai ta a, kan inkawm leh ta a ni. Thailand ram chanchin lam pawh kan titi ah chuan a leng ta lo va, Muantei kan ti ta reng zawk a. Pu Rikhuma chuan kan inkawm tawhna atang khan mi rintlak tak mahni kova lum chu hlen chhuah ngei tum thin Thil ngaizam mai mai ngai lo i niin ka hria a, chuvang chuan Muantei chanchin pawh hi chhiar ve la ka duh a, i chhiar ta chu a ni a, eng nge ngaihdan i neih le min ti a, kei chuan a hmasa ah chuan a khawngaihthlak ka ti a, tin a tum hi a ruh hle in ka hre bawk a, tunah hian khawiah nge a awm ang a, a la dam angem le ka ti a, Ani chuan, Ka theih ang tawk chuan ka ngaihven tawh a, Siliguri pawh ka zuk kal a, a sawi ang khan a pa Arora pawh ka zuk hmu a, mahse, a chanchin kal zel a hre zui bik lo a ni, a ti a. Kei chuan, Darjeeling leh Siliguri leh a chhehvelah te thingpui huan siam dan zir chiang tura tirh ka nih dan leh kan hotuten thla leh maia kal tura min tirh chungchang ka sawi ve bawk a, ani chuan, Chuti chu tunah hian ka chawlh a zo dawn tawh si a, Muantei zawn hna hi i kutah hian dah mai ila, rem i tih chuan a ti ta mai a. Kei chu ka ngawi vang vang a, Muantei chanchin ka chhiar te chu ka ngaihtuah let neuh neuh a, ka kuta awm tura dah mai chu ka zuam lo rilru hle mai. Lo zawng ve dawn teh reng pawh ni ila, Kan la inhre ngai lo va. A hmel awm dan lah ka hre hek lo va, zawn hmuh a va har duhawm ve ka ti a. Pu Rikhuma chuan, A thlalak hi a nu hnenah pawh eng emaw zat a awm a, kei pawhin ka kawl bawk a, a hmel awm dan chu i hre thei mai ang. Ka fanu hetia pilbo hlen tur anga ka ngaihtuah hian awm ngaihna pawh ka hre mang lo hial a, hrehawm ka ti em em a ni. Keimahni chhungkhat laina hnai kutah dah dawn ila, ka lo kal thlak hma pawhin kha chen kha a awm lo tawh a. Anni hian han zawn chhunzawm ngaihna vak an hre lo niin ka hria a, chuvangin nang hian tlawm i ngaih theih hram chuan a lawmawm ngawt ang a ti leh a, kei chuan Heng hi engtik laia a ziah nge ni a, engtia rei nge Mizoram hi a chhuahsan tawh le ka ti a, ani chuan kum ruk dawn lai a ni tawh, kei ka lo zin mai thei si lo va, chutih chhung chuan a thiannu hian a lo dah tha vang vang a ni, a fakawm khawp mai a ti a. Chumi hnu chuan zawn chhuah theih dan tur nia kan rin te kan sawi dun a, Aurora hnenah chuan eng emaw chen chu a lo zuk kal ngei tih a hriat avangin khulai chheh vel khawiah emaw a awm kan ring a. State dang leh hmun hla zawk emaw a pan kan ring lo va, tin, Pathian zarah dam taka a la awm ngei pawh kan beisei bawk a, kei chuan Aurora chuan engtin nge a lo sawi a, a chanchin a hriat zui tak loh dan te pawh engtin nge ni ka ti a. Pu Rikhuma chuan he lehkha a ziak atanga rei vak lovah Siliguri chu a thleng thla leh ngei a, Arora hnenah pawh hun rei vak lo chu a awm ngei a ni. Mahse, a nun dan leh awm dan chu tha a ti loh avangin Arora chuan a thiam ang angin a lo fuihin a lo zilh thin a. Zoram lama haw leh tur pawhin a nawr bawk a. Zoram lama haw leh tur ang chuan a kalsan ta ngei a, mahse, he lamah pawh a chanchin kan hriat zui tak loh thu chu ka zuk kal leh hian Arora chuan a hre ve chauh a, mak pawh a lo ti hle nghe nghe a ni. Chuta tang chuan a reh ta vang vang mai a ni, a ti a. Mihring khu zo zai zinga zawn chhuah chu a huphurh awm hle dawn a, amah ngeiin engtin emaw a rawn inhriattir duh a nih loh phei chuan va hmuh chhuah tur ang chuan thil theih pawh a ni lo mai thei a, eng pawh ni se ka hlawhtling emaw hlawhtling lo emaw Muantei zawn hna chu chhunzawm thei an awm phawt chuan ka theih ang tawka lo puih ve chu ka inhuam khawp mai ka ti a, ani chuan zawn luai luai chi pawh niin a lang lo va, remhre tak leh fing taka tih loh phei chuan min tlansan zawk zel mai thei a, chuvangin midang tibuai lovin i kutah hian awm tawp mai se, nangmahin i thiam ang tawkin lo ti la ka duh ber a ti a. Kei chuan mahni chauh chuan a huphurhawm duhawm ve, amah nen kan la inhre bawk si lo va, tin chung leh khat zawngin kan inhnai bawk si lo nen Tu emaw tal chu tel ve se a tha lawng maw? ka ti a, ani chuan, A tha maithei, mahse, tumah hi chuti zawnga han thawk chhuak tak tak tur chuan beisei ka nei lo. A fapa lah hi khung laia zuk tal tur chuan a la naupang deuh si a, a nuta neih chhun lah hian chuti vakin a ngaihsakin ka hre lo. A chhuahsan dawn hian an inhauna deuh pawh a ni maithei, chuvangin Nangma kutah hian awm tawp mai se, i thiam dan danin ti la. A that ber ka ring, a ti leh a. Chu mawhphurhna chu kei chuan a huphurhawm zawng ringawt ni lovin chona pawimawh tak niin ka hria a. Pu Rikhuma lahin min ring tawk tih hriatin min ngen ve ngawih ngawih a ni si a. Chumi tihlawhtlin loh chu a puitlin loh thlak dawn ni te pawhin ka hre bawk a. Ngun taka ka han ngaihtuah pawhin hlawhtlin chu huphurh awm viau mah se eng emaw ti taka ka hlawhtlin mial theih te ka ring ve tho va, tih dan tur awm te pawh ka rilruah chuan a lo lut nghal thuai thuai a. Keimahni hna avanga ka zinna tur lam a lo ni kher bawk a, a mi ngenna chu ka pawm ta a ni. Chu chu Muantei chungchanga ka lo inrawlh ve takna dan chu a ni a, Chhungkhat hnai pawh ni lo, tun hma atanga inhre thin pawh ni lo, heti taka Pu Rikhuman min han ring tlat hi kei pawhin mak chu ka ti thin a. Pathianin mawhphurhna min bel ang hialin ka ngai ta a ni. A thil hriat tawh chin zawng zawng min hrilh nawn leh a, a tul apianga ka hman turin cheng singkhat lai min pe ta mai a, chungte chu kei pawhin mak ka ti deuh deuh a, Han hnial ngawt dawn ila, engzat nge ka mamawh dawn ka hre lo va, inthiam chiah lo chungin ka la ta a ni. Bung 18na Office atanga ka kal chhan ber tur thingpui chin dan vel ai mah chuan Muantei chanchin chuan ka rilru a luah tam ta mah mah zawk a. Bul han tan ngawt dan tur a vang duh hle mai a, ka tih theih tawk hmasa ber chu uluk lehzualin A chanchin a ziak te chu ka chhiar nawn leh a, amah ngaihventu tur ka lo nih dawn takah chuan chipchiar taka hriat tulin ka hria a. Vawi thum lai ka chhiar nawn hnuah chuan a bul atanga a tawp thlengin a chanchin chu ka hre ta viau, mahse a ziak tel loh tam tak a awm ngei ang tih ka ring a, chung chu hre turin Matluangi leh Valtea hmuh thain ka ring phawt a, a chang chuan Valtea hmuh chu ka han hreh deuh bawk a. Bul tan a hmain rilru a buai duh khawp mai. Huaisenna leh tumruhna ka mamawh lehzual niin ka hria a, Pu Rikhuma min hmuh dan ang ngei khan ka chunga mawhphurhna a nghah ngam hial takah chuan Ka tih tura lum chu ka ti ngei turah ka ngai a, daisual erawh ka hlau khawp mai. Aizawl chhuahsan hma a hmuh ngai nia ka hriat te ka han ziak tlar a. Matluangi, Valtea, Muantei nu leh a fate, Siamtea, Zoliani pawh a remchan chuan hmuh ka duh a, mahse, ka ngaih pawimawh dan a nep deuh. Ka hmuh duh te ngun takin ka ngaihtuah a, tha viauin ka hria. A hmasa berin Matluangi ka hmu phawt a, ka hmuh duh chhan leh Ka chunga mawhphurhna lo tlak dan te ka hrilh a. Pasal neiin fa pakhat a lo nei tawh a, ani chuan min lo ngaihven khawp mai a, a theih ang anga min puih pawh a inhuam hle a, chanchin a hriat ang ang te min hrilh bawk. Muantei chanchin a ziah bak te pawh ka hriat belh nual a, hma ka sawn hret. Zoliani chu Aizawla a awm loh lai ni awmin kan hria a, ka ngaihven zui ta lo va, ka hmu ta lo. Valtea chu hmuh har turah ka ngai lo va, Civil Hospital-ah ka zuk kal a, a chenna veng leh address te ka zuk hria a, a chanchin tlangpui a thawhpui te hnenah chuan ka zawt nghal bawk a, a tuk zingah hmu turin ka kal ta a ni. An in ka thlen chuan Zing dar riat a ri tep tawh a, concrete building mawi hnai takah hian a chhawng thumnaah an khawsa a, anmahni in a nih leh nih loh chu ka zawt ta chiah lo. Ka la hre chhunzawm tho ang chu maw? Inchhung ka han lut a, Valtea nupui ni ngei tura ka ngaih hian Nau chaw a lo hrai mek a, a bulah chuan mipa naupang kum li mi vel tur hi a awm bawk a. Ka rilru te te chuan Valtea chuan fa pahnih a nei tawh a nih hi ka ti a. A nupui ni tura ka ngaih chuan lo leng rawh, eng nge i duh min lo ti a, kei chuan Valtea hmu tura Durtlang atanga kal ka nih thu te ka han sawi a. A nupui chuan A ring ang reng tak hian, Valte, lo phei teh, hei inleng i nei a nia, tia koh pahin ka hnen lamah chuan nau chaw kan lo inhrai a, a nau ai hian a u hian a ei chak zawk thin a, kan nau chaw inhrai hi kan buai thei a nia, a ti luam a. A nupui hmel leh khawsazia Tlemte han hmuh mai pawh chuan thingtlanga seilian a ni lovang tih rin mai a har lo. A pian a nalhin a lian tha ziai zuai hle mai a, a hmel pawh a duhawm reuh khawp mai. Reiloteah Valtea an tih pawh chu a lo chhuak ve ta a. Kan vawikhat inhmuhna a ni a, he pa vang hian maw Muanteiin chuti taka hrehawm an tuar chu le tih hi rilruah a lo lang a, Muantei lam tang ka lo ni thui tawh hle mai tih chumi tuk chuan ka inhre chiang zual a, Valtea ka hmuh ve dan chuan Mizo zingah Pavantlang aia te lam hret Pate tia sawi tur teh chiam bik lo, a hmel thatna tawk aia a biang puar lian deuh mipui Kal khawm zinga a ngo pawl tia thlan chhuah tur ni bik lo, samngil kawlh deuh lam mah a met a ni a. Ani chuan, Enge ni a? a rawn ti a. Rawn hmuh lawk che ka duh a, Durtlang atangin ka lo kal a nia ka ti a. Enge insawiselna i nei em ni? a ti a. Kei chuan, Nei hran lo ve, chu lam chu ka hmuh duhna che pawh a ni chiah lo ka ti a. Ani chuan, A ni maw? Eng lam nge ni a? a ti a. Kei chuan, A, chhungkhat lena lo len te pawh a ni ang chu. Hei, in nu a ni ang maw? ka ti a. Nia, Lalromawi a nih hi. A pa chu Pu Thangmawia EE kha i hre ngai emaw? Tunah tak phei chuan CE a ni ve tawh a. A nu hi doctor a ni a, helaiah hian Colony ang deuhin kan awm khawm ta a nih hi, a ti a. Chutih lai chuan a nupui khan an awmpui ni awm tak ko chungin pindan dangah min luhsan ta bawk a, remchangah hmangin ka sawi lan duh lai thenkhat chu ka han sawi tan nghal dek dek a. Kei chuan, A nih tak chu nangni zawng khawsak kawngah chuan in ngaihtuah awm lo ngawt dawn chu englo a nia, Muantei chungchanga rawn hmuh lawk che ka duh mawle ka ti a, Tu Muantei maw? Hmanlaia Muantei kha ti ila i hrethiam mai ang chu. Valte chuan, Enge Muantei chungchanga sawi tur a awm tawh em ni? Pasal a nei tawh a, a duh ang takin a awm a ni lawm ni? a ti a. Kei chuan. nei tawh tho va, tunah chuan a nei leh tawh lo va, tunah tak phei chuan Mizoramah pawh a awm lo a tiin ka chhang a. Chu khawiah nge a awm tak a? A awmna chin hi kan hre lo va, zawn ka tum mek a ni. Nupa kawp chawiin in awm tawh a, in zahawm viau a, mahse, nangni tihbuai tum lam ni lovin min puih theih dan te i lo neih mial takin tiin ka lo kal a ni ber mai ka ti a. Chu chu ka phuah chawp deuh hlek a ni. Ka kal chhan ber chu Valte hi engtin nge a awm zui zel a, Muantei chungah eng ang rilru nge a la put tih hi ka hre chak ve hrim hrim a, amah han hmuh pawh ka chak ve reng reng bawk nen. Chuvanga kal chu ka ni ber a, a lo inhawn dan a zirin Muanteiin a thuziak thenkhat Pasal a neihsanna chhan pawh hrilh ka chak bawk a, a tan tangkaina awm tawh lo mah se, Muantei a dem reng ringawt tur chu ka remti bik lo va, Valtea nuin Muantei a tih dan te chu hrilh ve ka duh deuh tlat a ni. Valtea chuan min duh lova pasal dang min neihsan tak avang khan a chanchin hi ka ngaihven zui vak lo va, amahin Engmah min hrilh bawk lo va, puih theih dan tur che ka va hrehawm lo ve, a ti a. A ni khawp mai. Engmah a hrilh loh che chuan i tan pawh tih vak ngaihna a vang tho vang. Amah erawh chu nangmah duh loh vanga pasal nei chu a ni lo tih hi a thuziakah chuan a chiang khawp mai a. Chu chu tuna sawi vek pawh a tul lo ang a, i hriat duh leh kan in lamah te i lo la leng ve thung ang a, Kei chuan amah zawn chhuah leh hi ka tih tur ber a ni a, chumi kawnga min puih theih dan a awm loh chuan ka kal leh phawt ang e aw ka ti a, ani chuan, Ngawi teh, i hming leh i awmna veng pawh ka lo zawt hmasa lo che a, min ti hnuhnawh a, kei chuan Lalbiaksanga ka ni a, Durtlangah khian kan khawsa ve a, tukin pawh hian Durtlang atangin nangmah hmu turin ka lo kal vang vang a ni, ka ti a. Valtea chuan, Ka chenna veng leh kan inawmna lai te dil chhut takin min zawt a. Muantei nen inchhungkhatna kan neih dan thlengin min zawt ta zel a. Min zawh ang te ka chhan hnu chuan ka chhuahsan ta a. Ka chenna a hria a, Muantei chanchin ziakna kim chang ka nei tih a hre bawk a. A lo hmangaih tak zet a nih chuan a lo kal ngei ka ring a, lo kal tur chuan ka sawm nawn duh lem lo a. Valtea ka hmuh hnu chuan ka hma bak nia ka hriat chu Siamtea hmuh a ni a, mahse ngun takin ka han ngaihtuah a, ani hmuh tulna awmin ka hre leh ta lo va. Siamtea hi chuan a hmangaih tih a hriat a, a duh reng laiin Muantei zawkin a chhuahsan a ni a, ka hmu tel ta lo. Heng ka mi hmuh te atang hian Muantei awmna awm min hrilh thei an awm lo va, ka zawn zelna tura thil tangkai ka hmu chhuak rih lo. A tirah pawh khan Aizawl atang ringawt hi chuan thui tak hriat belh a har ka ring sa reng a, chu chu ka mi hmuh te hian an nem nghet ta bawk a ni. Chuvangin Aizawla tu tu emaw han hmuh kual leh vel ai chuan phai lama liam thlak phawt mai chu tih dan tur niin ka hria a, chu lama kal tur chuan ka rilru ka siam sauh sauh a, office lama thil tul te pawh ka ti fel zung zung a, ka hmuh huna a lawmawm dan tur leh a patea lawm dan tur a fate nen an khawsak ho leh dan tur te ka suangtuah ve neuh neuh a. Phai lama ka liam thlak hma lawk hian tlai khat chu inleng pawimawh tak ka nei a, chu chu Valtea a ni. Ka beisei ruk ang ngeiin Muantei chanchin hre chiang tur chuan a lo kal ta ngei a, eng thu tak hriat beisei ang maw? Valtea hi a lo kal ta a nih pawhin Muantei lehkha ziak chhiar tir tur chin leh a hriat tul awm lai te chu uluk takin ka lo tlang fel tawh a, chu chu a duh phawt chuan ka chhiar tir ang a, a tana pawimawh chu ka hrethiam ve khawp ang. Tlai lam a ni tawh bawk nen Valtea chu a zak thei lo tawk vel chuan a rui ni ngeiin ka hria a, tawng pawh a thlah dah ang reng phian a, a tir lamah phei chuan Min rawn tham lo hle emaw chu tih mai tur hian min han tawng khum deuh lar lar a, mahse, a thil hriat duh te kawltu ka nih miau avangin min hnuai chhiah thei bik lo. Valtea chuan, Hmantuka i sawi Muantei thil ziak chu ka lo haw lawk teh ang, a ti a. Kei chuan, Eng atan nge maw i ti ang le? I tan tangkaina pawh a awm lo vang. I chhiar peih zawng pawh a ni dawn em ni? A ziak sei phian leh nghal a, ka ti vel a. Valtea chuan, Khatiang taka mi bum thiam te chuan dawt pawh a ziak teuh thei ang chu. A thu ziak te a dik leh dik loh ka lo chhiar ve teh ang, a ti leh a. Kei chuan, A bum che a ni lo va, i tana a inpekna hi i hrethiam lo zawk a ni. I duh chuan chulai vel chu i chhiar thei ang a, mahse, a bu haw erawh chu a theih lovang, ka ti a. Ani chuan, Eng nge mawle, ka chhiar zo ang a, ka rawn dah leh mai dawn alawm. Ka chanchin te pawh a ziak ang a, chu chu a dik leh dik loh ka en duh alawm, a ti a. Kei chuan, A dik leh dik loh lam chuti takin ka ngai pawimawh lem lo, phuah chawp veka a ziak pawh ni se, tunah hian A tawpa a awm dan chu heti hi a ni a, zawn ngai khawpin a awm a. Chuvangin a dik leh dik loh en chu ngai pawh ka ti lo. I duh erawh chuan ka phal lai lai chu hetah hian i chhiar thei ang ka ti a. A ngawi vang vang a, min han hnial teh chiam dan a hriat tak loh vang nge? Muantei leh a kut chhuak chunga thunei teh chiam lova a inhriat vang zawk nge ni? Sawi leh tur pawh a hriat loh hmel ta riau hian ka hmu a, keimah vek chuan a then lai chu i chhiar duh em? Hawn em chu a tul pawh i ti kher lo maithei asin. Hetah hian i duh tawk chu i chhiar thei tho ang a, tam tak phei hi chu nang nena inkaihhnawih pawh a ni lem lo kan ti leh a. I phal ang ang chu ka lo chhiar ang chu a ti ta a. Uluk taka ka dah that chu ka va phawrh a, amah pek pah chuan hei zawng zawng hi a ziah chu a ni. Chuti maia chhiar chhuah sen chi pawh a ni lo. He a thuziak avang hian kei chuan ka theih ang angin Muantei zawng tur hian ka chhuak dawn a, min pui theihna i neih chuan ka lawm khawp ang. Hei, helai vel atang hian lo chhiar la, kuhva ka han lam ang e tih pahin ka chhuahsan a. A chhiar tura ka keu lai chu internship a tih zawh dawn hnaih a, an inruk vel atanga Muanteiin a ziah kha a ni a. Chu chu a chhiar zawm zel chuan Valte nuin a tih dan zawng zawng a hmu ngei ang a, chutah Muantei hian engvanga pasal dang lo nei mai nge a nih leh Pasal a neih dawn a, hrehawm a tihzia te pawh a hrethiam tawh ang. Chumi a chhiar zawh chuan Muantei kha mi bum thiam tiin a sawi leh ka ring tawh lo. Chuvangin helai hi chhiar ve ngei se ka duh tlat a, keu hmasak berah ka hmang a. Kuhva lam tura duhawmi dawra ka lut chu thian thenkhat an lo awm bawk a, hmanhmawh lem lovin ka han thu kawmuang ve deuh a. Valte khan. A thil chhiar chu a dah mai mai phal dawn lo tih ka hriat reng avangin thui deuh hlek lo chhiar hman se ka duh a, ka muangchang lui deuh a ni. Ka va haw leh chuan nichin deuha lo leng lut Valtea leh tuna ka hmuh Valtea chu mi dang daih ang mai an ni tawh. Nichina lo leng kha chu mi chapo lam rui chunga mi dang hnuai chhiah duh mi Tawngkal lamah pawh a nihna hre deuh ran mai, a duh zawng chu midang pawhin tih puitlin sak mai tura ngai kha a ni a, tuna ka hmuh leh hi chu a pian hmang leh thawmhnaw hak te la ngai reng mah se min ngaitlawm tak rilru no leh eng emaw mai maiah pawh tap thei zel hmel pu midangte pawisawi hlau tak chunga tawngkam fimkhur thiam hi a lo ni a, biak hmasak loh chuan ama thuin tawng pawh a tum vak lo a ni awm ang e tih tur hi a ni nghe nghe a. Ka hmuh loh hlan khan a mittui eng emaw zat chu a lo hru tawh tih hriat tak hian a bulah chuan a rawmawl a lo let ngat a, ka hmuh lai erawh chuan mittui tla awmin a awm duh lo. Vawikhat min rawn melh zawk bak chu melh pawh min rawn melh nawn leh duh lovin A chhiar zel a, min lo tih der chiang hle mai a, a rawn ti chhuak a. Kei chuan rang fe hian tuin maw ka lo ti vat a, ani vek chuan Muantei hian a ti a, engtin vawikhat mah ka lung that loh hi ka la hre ngai lo va, pawisa ba heti zat. Kan neih pawh ka hre hek lo. Dawt vek a ni, a ti a. Kei chuan, Chuti a nih chuan Muantei ni lovin a sawitu zawk chuan Muantei a tih der a ni dawn lawm ni? ka ti a. Valtea chu a ngawi vang vang a, A ni khawp mai, a ti ban charh charh a. Ka hmuh dan takah chuan Chhiar reng angin a lang na a, lehkha ziak chu a hmu awm pawhin ka hre tawh lo. A ngaihtuahna khawvelah a cheng a, nasa takin a chhui kir a, a lung a chhia a, a thin a rim a, hmangaihna koh let theih tawh loh chu a chhui kir niin ka hmu a. Ngawi rengin ka thu ringawt a, ka hrethiam ta, a rawn ti leh bauh a. Rang fe bawk hian engmaw ka lo ti a, ka nu vang a ni a ti a, a hrethiam bertu i ni ang chu ka ti a. Awle, tun tum atan chuan heti zawng hi kan ngaihthlak leh theih chu lo ni leh ta a, ngaithlatute inchungah lawmthu kan sawi e.